Music Promoter of the Music Promoter of the Year lawmman dawngtu chu an tih khan kan thutna a hnung sia, kal chhung a rei dawn sia ti hian ka lo ding huk a. Pu Jimmy a khan rawn ti chiah ka thu kha chhuan lamah reng a nei kual vel a. Khaile video te kan en chhoh tak tak hmain Buanel Ramdai tlan hnu khiang te channel a la subscribe sak lo tan kan lo subscribe sak theuh dawn a ni aw subscribe tih hmeh a har loh kha chawi belh awm lo nia tun tuma video kan thlir tur kan en chhoh leh tur hi hei kumin. 25 Lalte Award an semah khan sawi a hlawh rem rem khawp mai a kumin hi. Hemi social media atanga a rawn sawi berah chuan Pu Jimmy-a leh Pu Kimte hi a rawn sawi nasa khawp mai. Facebook page lampangah te pawh an lar an lar vet vet khawp mai a Pu Kimte leh Pu Jimmy-a hi. Tunah hian. Pu Kimte hi eng nge ni a rawn sawi? Kan ngaithla chho dawn a ni, kan thlir ho dawn a ni. Eng thil nge khami Lalte Award an sem chungchanga boruak awm dan phung mumal takin rawn sawi fiahna a nei dawn a, dawng tura award dawng tura a inrel bawl dan chho te leh dawng leh si loa a awm dan te kha khatiang zawng zawng kha a rawn sawi chhuak vek tur a ngai ila, a bul atanga a tawp thlengin thlirin umm kan ngaithla ho chho leh dawn ni aw. Hei vawiin chu Kimte nen kan leng chhuak a, hei a peih loh chung ka va hruai chhuak a ni deuh ber a, tunlai chu lar si a mah hi mi lar a nia, chuan chungte chu kan zawt pah tur a ngai ila, hei tunlai hianin. Pu Dina chungchang ti mai la lel teuh Paua chungchangah kei ngei pawh hian vuipuina thu te FB lamah te ka post nasa a nge thenkhat phei chuanin a heti em em chu mah pawh hian a duh lo ang Pu Kimte te chu a pain ngaitlawm ania te an ti maw chuanin enge helaiah hianin nangmah Ka hriat chak deuh mai kan zawn hmasa che anga chuan i ngaihmawh sawi la. Tinge nih khatia in dawn sawn a, in inbuat in inbuatsaih chho ve viau in ka ring a. Kha vel kha han sawi mai mai teh. Englo ania a hmasa berah chuan Hranghlui inzai siak final na video kha maw? Nilo. Lawmman an rawn lakna. Video zawk kha nge aw ka sawi sual ang tih ka hlau a, ka khawimawh zawk zawk ah khanin Lelte YouTube channel hian an rawn comment a nih chu. Chuan ah englo music promoter of the year nominee ah pawh i tel a, i kan kan telh che a tin Hranghlui inzaisiak pakhatna atanga pathumna thleng hi ah Lelte award ah zai turin kan sawm e i phal chuan an ti a ni. Ah. I phal chuan tin hmang kher kha ka lo zak deuh a. Umm tur i ti lo. Aw khatiang ang i Mizoram ah chuan kan award neih changtlung ber te zinga mi leh kal rei ber tawh an nih na ah keini intihsiakna a tel te an lo sawm ve kha a lawmawm a ni. An tan e hetiang a nih chuan hun te pawh a inchher chhuan zau chho dawn ni maw kalkawng a thui nghal reng mai ka van lawm em aw ka ti ve a ni. Chuan. Pu Dina nen khan phone in kan inbe ta, chutah chuan ih promoter of the year award dawng tura min tih thu te englo ih kan nu bulah phei chuan englo kha talent show rinawm hun lai kha khata ka dress kha lo en thin a ni maw kekawr bul hlir ka ha kha ka ngaina kekawr bul hi a khaiah pawh ka lo. Khel lutuk lo thin a ka lo ha ve leh mai zel a, chutah chuan coat suit nen rawn inchei thlap ang che min ti a ni. Chuan ih Pi Mary pakhatna zai tur nu kha khami hnenah pawh khan message kha lo va thawn leh a a dawn hnaihah khan Pu Kimtea kha lo kal ngei ngei rawh se. Hetah coat suit nen nalh takin rawn inchei se rawn la ti leh a ni. Chuan Pi Mary nen an lo inbiakna khan maw Pi Mary khan zai hun tur leh zai dan tur vel kha lo va zawt ni awm tak a ni. Kha kha keini khaw ruhlian tlang dunga ih Rinawma Puala Charity Street Concert kan neih lai a nia message min rawn thawn nawn leh kha. A hei eng aniang mihring lamah chuan haw kha ka tum sa hrim hrim khatiang a rawn tih leh takah chuan amaherawhchu ih an lawm award an sem zan tur kha ni nga maw kan lo ti a phawt a chutah chuan nili zanah khanin sawl engah program kha kan la set ta a ni amaherawhchu khatiang a nih takah khan khawtlang hruaitute kan va dil a ni thum zanah kan ti ta thut mai a ni chuan. ah comment ah te post te pawh a inhre vek tho ang a nia mipui pawh tum angin information a inpe tha hman lo va ah a flop chu kan flop lo mahse anmahni pawn aw a ti rum rum tawh em avang khan an tia a dik a tichuan Chuti laiah kan tih chhan vel te leh ah kan haw kan haw chhan tur kha a sawi loh thei tawh si lo a, mahse award ka dawng dawn chu ka ti miah lo. Hei Lelte award ah thil pawimawh deuh mai tih tur ka nei a tiin ka sawi a maw? Chuan tah khan kan rawn haw thla kha ni ta dar hnih leh chanve velah kan rawn thleng a ni. Tichuan. Kingsman tailoring rinawma rawn duhsak deuh tute kha aw kha ang rawh kan sawi phawt ang ka tawng fiah lo palh ang Kingsman tailoring te khanin kan nu kha hei thawmhnaw te kha an lo sponsor vel a ni tin kei kha ih coat te maw enge khatiang dress tur ang kha ih service hun kan nia a tih lam dress hi ka nei vak lo va chuvang chuan a han ngaihtuah chawp chuk chuk a. Solution form hang a chi eh fuh vak lo traffic awm lo ti mai a he traffic pa enge rawn ti leh min ti mai ang chuan i enge kha hetah VLE beauty parlour maw sawmi bazar building chungah sawn kan va kal lah kha hei kan channel min lo hlut pui deuh tu ten lo nia ah kan han sawi kha enge min han tlawm nghal duai mai a. Next ah phei chuan a free in kan lo chei tawh ang in nu kha te an rawn ti a ni. Han a lawmawm ve khawp a. Chuan kan han kal ta kan nupa chuan ah chhungkua in tih kha ri deuh a khalai kha kan nupa in a nia kan kal. Eh inah hian Rinawma leh Sawmsawma kan dah tawp. An in youtube lamah live in an lo en a maw. Chuan kan han kal a tikhan ih tikhan a ni ta mai. Ih a zawh. Nge a zawh hma deuh khan khatia an han puang ah a lo ni ta si lo kha a kan nu bulah a zahthlak em mai haw haw mai ang ka ti a chuan ih kan haw chu ni ta chuan kan haw kawngah kan haw laiin Pu Dina hian a lo call a, chuan chu hall chhunga kan awm lai khan phone ka silent a, chu chu ka lo hre si lo va, hei Pu Dina lo call ni hi ka tih zawh khan Pi Mary khan a lo call leh a kan nu ka lak tir a, Pu Kimte kha lo ko teh a ti a a ti a, aa kan haw lak lawh tawh kan tlan thui tawh sia, kan haw tlang mai a kan ti a, chu chu kan boruak kha chu ni ta deuh mai a maw, chulaiah chuan video khan min lo la se. Ni zat thlak deuh mai a awm a, ka che chhe leh pek a. A hnung berah hian Taite te Jail Rosang te ho nen kan thut tar ve pat a ni. Chuan Music Promoter of the eh Music Promoter of the Year lawmman dawngtu chu an tih khan kan thutna a hnung sia, kal chhung a rei dawn sia. Ti hian ka lo ding huk a. Pu Jimmy ang an rawn ti chiah ka thu kha chhuan lamah reng a nei kual vel a. Tuna rawn sawi dan kha Pu Kimtea a rilru a han zau em? A rilru zau tak a ni. Mihring mihrinna atang chuanin a hrehawm dawn lutuk. Tuna rawn sawi kha dik chiah. Mahni ah han inchan theuh ta ila maw? Ih thil nuam a ni dawn lo. A chiang reng a ni. Amaherawhchu kha tunah khanin an rawn puang a, a tih chiah khanin an tho deuh uk a, amaherawhchu khatianga Pu Jimmy an rawn sawi leh takah chuan lai deuhin a awm kual ta a ni. Kha kha tute pawh umm Mizo ni kher lo, Vai pawh ni ta sela, haw ih Sap pawh ni ta sela, Tute pawh ni ta sela, mahni chan ramah han in han inchan ta ila, a hun lai te khan khami boruak hun lai te khan thil nuam chu ni dawn lo lutuk ringawt mai ni. Amaherawhchu khi a rilrun zau zia hi Pu Kimte hi maw? Umm a rilru zau khawp mai. Nui huah huah chungin ti hian a la sawi thei tlat mai ni. A va fak awm em Pu Kimtea? Fak awm tak a ni. Khalai vel kha chu chu a nia chulai chu inhriat chak deuh te pawh a ni ka ring a tin. Lehlam takah chuan a mihring te chu tisual thei vek kan nia thil engkim hi engmah a famkim thei lo ih kan famkim na tur chu chung lamah chauh a ni e lehlamah chuan ka tia awm a maw khatiang boruak an awm takah khan Pu Jimmy te kha ka khawngaih ta hnuhnawh a ti mai ang. Engmah tihsual a nei si lo va tikhan a dawng a ih. Aw ka post ah pawh khan maw Pu Jimmy lam hi chu lo va tih vak hi a tha ber lo ve a ni chu an pek chu an dawng mai tur a nia. Dawng mai tur ni e aw. Avang khanin ka rilru ah khan Pu Jimmy hi aw tan hian nuam awm lo mang e ka tia a post A lawm chu sawina post te pawh a lo delete leh a nih hmel a maw? Aw chu tak chu chu lai chu. Umm pawi ka ti kha lam kha chu maw? Aw. Ka lo pawt chat lawk che ni chu. Aw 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 khami kha nia eng Pu Pu Jimmy tan hian ka khawngaih a ni. Engmah tih dik lo leh tih eng nge sual nei lo kha ih kan boruak avang khan a phu lo ta deuh hlek a helai hi chu amaherawh chu a bul berah chuan award Organizing Committee te tlem Fel loh vang a ni. An han tih sual ve vang khan nia Pu Jimmy pawh khawngaih thlak ka tia. Mahse ih keimah chuan ih han lungawi lo leh han vuina ka nei lo a. Mahse ka zak a ni ve thung a. Ka tiangin khilai ih khawchhak lampang tlangdung khilai hi hmar chhak zawk a ni deuh em? Aw khilai tlangdungah te tikhan MZT hruaitu khawtlang hruaitu te nen e va lawm awm ve chuti anga tih tur pawimawh i neih chuan hei an hrethiam nghal ve deuh a ni. Aw chutah. A uat ah tih tur ka nei han tih te chu. Aw thawmhnaw nge min lo sponsor ve lai ah te leh kan nu an han chei khawp mai chu chu. Kha tlem chu ka zak ve deuh a. A zah lo theih loh hringah chuan Ani mai. Zah lo thei ni lo. Ka chhang ta duah che chu khalai vel boruak kha maw. Tuna rawn sawi kha zah lo thei ni lo reng reng. Mihringa ngaihtuah mihringa ngaihtuah lo thei lo a ni. Ih khatianga boruak a nih na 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 chuan maw chuvang chuanin Pu Kimtea a rilru a zau khawp mai a. Tin tuna ih an inkawm danah khianin khi light deuhin an inkawm a ni. Eh thupui fun kha a awm lem lo bawk a. Tin, rilru zau lo tan chuanin tuna an inkawm dan phungah pawh khianin tlema ih han inperh zeuhna tawngkam te pawh kha a awm thei tlat a, amaherawhchu khatiang han inperh zeuhna tawngkam pawh kha engmah a awm lo a ni. Chuvang chuanin Pu Kimtea a fak awm khawp mai. Engpawh ni ta sela ih Pu Jimmy leh Pu Kimtea social media an rawn sawi nasa a, chutah chuan Pu Jimmy-a chuti kha ti, Pu Kimtea chuti kha ti, a dawng tur awm takin an dawng ti lampang an sawi nasa social media khan chu aima pawimawh ber chu a goal a ber kan lo sawi a nih pawhin kan lo sawi zauh a, kan lo sawi chhuak zauh a nih pawhin a pawimawh ber chu organize tute an pawimawh ber a ni khami kha. Pu Jimmy-a sawi vak vak tur lem a awm lem lo a, amah lampang Pu Kimtea pawh amah han sawi vak vak tur a awm lem lo a, organize tute atanga boruak kal kha a dik chiah lo deuh a mawni chu a tih tur khawp khanin boruak kha a rawn awm reng a ni. Chu chu thil kalphung a ni. Tunah khan Pu Kimtea'n thil awm dan leh kal hmang engkim a rawn sawi a, kan hre fiah ta a. Engpawh ni se kan ngaihdan te comment section lamah khan kan lo sawi leh theuh dawn nia.